Thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Awle tun tum chu thil tam tak neih aiin neih chhun hlut thiam hi a hlu a, kan thil tawn apianga lungawi thiam hi hlimna kawngka inhawnna a ni si a tiin bul tan teh ang aw. Ka thian duh tak, mi mit hmuh a lan mawi aiin takna i thlan a, mahni hlawkna tur aia thlarau lam chawlhna i thlan zawk a. Buaina aia tlawm zawk nih i thlan hunah i tan damna chu a intan ang. Hebrai ziakah chuan heti hian kan hmu a, In rilru put zia chu tangka ngaihnatna tel lo ni rawh se, in thil neih chhun chungah te chuan lungawi rawh u tih ziak Bible-ah chiang takin kan hmuh hi. Kan rilru put zia chu Bible hian sum leh pai ngaihnatna tel lo ni turin min duh a, tin, Kan thil neih chhun chungah te lungawi turin min duh bawk a, mahni thil neih chhun chungah pawha lungawi tawh lo chuan sual kawng a zawh nge nge thin a ni tih hi kan hriat thiam a pawimawh a ni. Eng ang pawhin rilṭam mah la, zah lohna leh hmuhsitna an chhawpna hmunah chuan chaw ei ngai suh. Engtianga nasa pawn kawng bo mah la, i suangtuahna leh i thil tum te deuhsawhtu lakah chuan kawng kawh hmuh dil ngai suh. Mi tam tak chuan kawng dik i zawh leh zawh loh an thlir ang a, mahse, mi tlem te erawh chuan i ke a nat leh nat loh an thlir thung ang. I nunah hian mi tam tak i mamawh hran lo va, i ke natna hmu thiam a, i pheikhawk hlihsak nuam titu mi tlem te kha i mamawh dik tak te chu an ni. Thufing te ziakah chuan heti hian kan hmu a, Mi fir chhang chu ei suh la, a thil tui hnai te it hek suh. I chaw bar chu i luak chhuak ang a, i thuthlum tak chu i chan ang. Mi a beng hriatah chuan thu sawi suh. I thufing te chu a ngai nep dawn si a tih ziak kan hmuh hi uluk taka kan ngaihtuah nawn fo a va pawimawh em? Mite angin i duhawm ve lo a ni maithei. Mite angin i ropui ve lo pawh a ni ang. Mite angin i fing ve lo a ni maithei. He khawvel hian i tlin lohna tam tak a hrilh che pawh a ni ang. Mahse maw, Pathian khawngaihna chuan sang takah a thlawhtir thei che a ni tih erawh hre reng thin ang che. Tirhkote ziakah chuan heti hian kan hmu a, Tunah hian Pathian leh a khawngaihna thu ah ka kawl tir a che u. Chu chuan a siam lian thei che u a, mi rilru thianghlim te zingah rochan a neih tir thei bawk a che u tih ziak kan hmu i kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. Tuiso hian alu a ti nem a, artui erawh chu a ti khal thung thin. Harsatna pakhat hian mi pakhat chu a ti chhia a, mi dang erawh a ti chak thei thung si. I harsatna kha i chhiatpui dawn nge i chakpui dawn tih chu i kutah a awm tih hria la. Ka thian duh tak, vawiina vana chhumpui lo lang hi naktukah chuan ruahah a chang ang a, i huana pangpar a rawn par tir ang. Chu chu nangmah ti thangtu leh i hring nun huan ti mawitu a la ni ang. Psalm ziakah chuan heti hian kan hmu a, Nangmahah chakna nei mi chu a eng a thawl e, ṭahna ruam chu an zawhin tui hnawmna te an siam ṭhin a. A ni, ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin tih ziak hi kan thinlungah kan vawng tlat ṭhin dawn nia. Thli a tleh chiam hian thingkung lian leh khauh tak tak te chu an tliak rem rum a. Mahse, hnim nem tak, tlawm taka kun hniam thiam te erawh chu an ding chhuak leh thin. Ka thian duh tak, khawvel hmachhawn tur hian i chak tawk lo a ni maithei. Mahse, i inngaihtlawmna leh i dawhtheihna kha i chakna a ni zawk asin. Mi inngaitlawm chu an tlu hlen ngai lo tih hi kan hriat reng a pawimawh a ni. Mathaia ziakah chuan, Tu pawh inngaihlu apiang an tlawm anga, tu pawh inngaitlawm apiang chawimawiin an awm ang tih ziak hi kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. I ban chu a sei tawk lo pawh a niang, i khawhmuh pawh a thui tawk lo a ni thei. Mahse, i tawngtaina erawh chuan van a tawk pha asin. Ka thian duh tak, i kut hian i harsatna zawng zawng a ching fel thei lo a ni thei. Mahse, beiseina leh rinna nena i thinlung chhungrila i tawngtaina erawh chuan engkim ti thei Lalpa a chettir thei thung asin. Isaia ziakah chuan heti hian kan hmu a. Nangni Lalpa hriatpuitu a awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle tir hlek suh u tih ziak kan hmuh hi. Kan harsatna te leh kan buaina te min chinfelpui turin Pathian hi kan auh nawn fo a pawimawh a, kan tawngtai nawn fo hi a pawimawh a ni tih kan hre reng thin dawn nia. I phur atan Pathianin a ruat miah loh thil nena inbeih reng hi bansan tawh rawh. Indona tinreng hian i chakna an phu vek lo a, aw tinreng hian i chhanna an phu vek lo. Thlipui tinreng hi i tihmih tur a ni vek lo a, hnehna ropui ber ber te hi tawlhhnunna atanga lo awm a ni tih kan hriat a pawimawh. Chu chu chak lohna a ni lo a, finna a ni zawk si. Tlanchhiatna a ni lo a, zalenna a ni zawk. Hnehna chu indona zawng zawng hneh hi a ni lo a, mahni inthunun theih hi hnehna chu a ni. Dik inti lutuk te nun entawn tlak a awm ngai lo a, tha inti lutuk te nunah zir chhuah tur nungchang mawi a awm ngai hek lo. Ropui ve tawk ni a inhria te nunah Isua hmel hmuh tur a awm ngai lo. Mi inngaitlawm te nunah bawk khian a ni zir chhuah tur nungchang mawi leh hlu chu a lo awm thin ni. Chuvangin ka thian duh tak, mi inngaitlawm nih tum ila, buh vui pawh hi maw a tak poh leh a kun hniam a, a si tam apiang an dak sang thin tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Jakob-a ziakah chuan Pathianin mi chapo te a do dal a. Inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin tih hi kan thinlungah kan vawn reng a pawimawh a, chuvangin i lo chapo thin a nih pawhin i chapo hi bansan la, Pathian hnena inngaihtlawmna leh tlawmna nun dila kan tawngtai fo hi a pawimawh a ni. Tuipui hi a zau avang maiin lawng a pil ngai lo a, a chhunga tui a luh avang zawkin a ni a pil thin ni. Chutiang bawkin i chheh velah sualna leh thil tha lo tam hle mah se, i thinlung chhungah i luh tir a nih loh chuan engtikah mah chimpilin i awm ngai lo vang. Ka thian duh tak, thlipui karah pawh Pathianin lawng a khalh chuan a him tawk em em asin. Psalm zikah chuan heti hian kan hmu a, A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, A phone nasat avangin tlang te hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lo vang. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni tih hi kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. Aw lehkha ti zawng kha ni leh phawt sela heng kan thu ngaihthlak thin te hi in nun ti hmasawntu leh ti chaktu a lo nih theih nan Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.